Nimin mai khan Tamil Nadu-a Madurai District-a an District Court chuanin Tamil Nadu Police pakua zet kha thi turin an chung thu a rel sak a. Heng mite hi an chung thu thi tura rel sak a nihna chhan hi Covid ina khawvela chawh buai lai kum 2020 vel chho a intan daih tawh kha a ni a. Tichuanin ih khatih hun lai khanin Pi Jayarasa leh a fapa J Benika te hi police kutah khan an thi a. Pu Pi Jayarasa hi sumdawng hlun leh hming pawh tha ve thawkhat tak mai a ni a. Tichuan Covid lai khanin Tamil Nadu ah khuan zan dar sarih hnu lamah dawr kha hawn phal a ni lo a, dar sarih chuan khar tawh tura tih an ni a. Tichuan Pi Jayarasa hian dar sarih hnuah pawh a dawr kha a lo la khar kim lo a lo la inhawng a tichuan police patrolling te khanin ih khapa Jairus-a kha police station ah an hruai ta a tichuan Jairus-a fapa ah J Benik-a kha a pa tlawh turin police station ah zanah khan a va kal ve bawk a tichuan ah J Benik-a pawh chu an lo. khung ve leh nghal a eng angin nge an inhnial hi ah hriat chiah a ni lem lo a tichuan ni hnih vel an kawl tawh hnu an kawl hnu chuanin ah an taksa leh an thawmhnaw vel thisen ina ah a bual hnuang hian thiin ah ih a chhungte chuan an ruang an hlawm ta a tichuan an thubuai chu kal zel a mi za chuang zet mai witness ah an ko a ah he case hi lo hre tawh pawhin awm tho in ka ring a. He case a kal tan tih lai khanin Tamil Nadu ah khuan sumdawng pawl te khan protest an kalpui a, dawr te pawh an khar rap rap a nih kha. Tichuan heng ah eng nge ni an SI Balakrishna te, Raghu Ganesha te, tin chu bakah Murugana te, Samaduraya, Mathuraja Cheladurai, Thomas Francis leh Velumuthu khang ho ah te kha an pakua khanin ih thi turin an chung thu rel a ni a tin pakhat sawm an ni a tirah chuan pakhat hi a lo thih tawh avangin ani kha chu a chungah rorel na kha lek a ni ta lem lo a tichuan ih an thubuai rawn intan hi a ho khawp mai a nichina ka sawi tak ang khan zan dar sarih a khar tur kha ih zan dar sarih hnu lama lo hawn a nih vang khan a ni chauh ta tichuan police ho te khanin police kha min zah lo police te chhan dan te. Police te zah dan te zirtir a ngai an tia, an zirtir deuh hlak a nih a rinawm a, an lo zirtir na deuh mah mah te pawh a ni ang a tichuan a bikin an pa fa khan an nunna hialin a tuar ta a, tichuan kum a rawn ral zel hei kum 2026 an rawn ral meuh chuanin khang police te kha thiam loh chan tir an ni ta a, a thi turin ture chung thu rel a ni a, court sang zawkah an appeal dawn em a hriat loh a, an appeal ngei te pawh a rinawm a, thihna em hi chu. An inpe mawh khawp mai a tawpah hianin dam chhung lung intang vel tur emaw te pawh hian an intih tlangpui thin a. Awle he case court case an chin hi rawn sawi na chhan ka nei a. Engati nge zingkar morning devotion ah khatiang thui rawn sawi mai sawi mai leh inti mai thei a. Amaherawh chu a pawimawh em em mai a ni. Hei mihring te hi thuneitu nia kan inhriatna hmunah chuanin kan duh aina hian chet a awl khawp mai a. Ka ti thin a, ah mi mood fuh lo reng te hi an boss te bulah an mood hi a fuh lo khat khawp mai. Kan mood kan tih fuh loh ngamna mi kan han tih tauh khum bar bar ang te hi chu kan zah zawng vak lo te hi an ni tlangpui thin a. Ah kan zah zawng vak lo te hi chu kan tih tauh khum deuh bar bar mai a ni. Amah chu kan zah zawng tak kan chung awm te kan boss te erawh hi chu an lakah hian kan tha hiam reng duh khawp mai a. Ah kha khanin kan mizia te pawh ih a tarlang ve bawk thin a ni. Tichuan he case atanga Christian tena zirlai zir tur kan neih ta chu kan hnuai awm te kan thuneihna hnuai awm te hi eng angin nge ah kan enkawl le tih eng angin nge kan ih treatment kan pek thin le tih hi a pawimawh khawpin ka hria a ah vawikhat chu office hi ka dawr a tichuanin office kha ka dawr a kei kha chu zirlai ka ni tawh lem lo a. Tichuan zirlai rawn dawrtu te kha lo vin dawr dawr reng mai a, lo hau deuh tawn tawn reng mai a, khawi lai office nge chu ka sawi lo ang a, tichuan kan nau thil buaipui a kal kha ka ni a, tichuan ka ngaihdan kha a ni ta vak lo a, ka pu khati khan em ni zirlai nangmah dawrtu rawn kal te kha i lo dawnsawn thin ka ti a, a sa khawp mai a, e pu a sa lutuk suh khatianga dawrtute indawnsawn chu a tha ngai lo e, Thangthari an fel tawh a, tumah office ah pawh an sual tha duh tawh lo ania, a nih loh chuanin i la hming chhe mai ang nakinah ka ti a, aaa thu tha tak hrilh ve pawh niin ka inhria a, lung chu awi chiah lo a ni, amah chu ka hlau duh lem lo a, chuan chu a mawi chiah lo ka ti a, khatianga naupang zawk te lo treat dan a kha tichuan. A hnuah chuanin aaa social media ah hian a hming hi tha vak loin a rawn lar ta hat nghe nghe a tunge nih tih chu sawi ka tum lem lo a ah awle khatiang kha a awl em em mai ni a bikin hei ka an sawi thin a bank hnathawk tute induh zia te an sawi thin a amaherawh chu Mizoram a bank sawi hlawh deuh pawh hi tunhnai ka dawr chu an rawn tha ve sawt khawpin ka hria. Ih an insiam thanin ka hria lawmawm khawpin ka hria a. Awle mihring te hi eng dinhmunah pawh kan awm thei a, tute pawh hi ah fair tak leh dik takin ah kan treat a anmahni kan dawr a ngai ni tih hi Kristian te hian kan theihnghilh tur a ni lo a. Mi thenkhat be tha huam a, thenkhat laka sual leh te hi Pathian duh zawng a ni lo a, Pathianin a min zirtir dan a ni lo tih hi hriat a tha khawp mai a. Thufingte bung 21 chang thumah khan engkim dik tak leh fair taka ti turin ah thu min rawn a. Pathian hianin hruaitute, nu leh pa te, hnathawktu chhawr te, pastor te, elder kan za vai mai hianin ih duhsak bik awmze nei lo mi duhsak bik te emaw a nih loh pawn mi tute emaw va tih duh dah emaw an chunga hlei va len a hi a phal miah lo a ni. Hei mihring te hian keimahni hian chapona hei ego kan tih ang hi kan nei vek ta a ni. Amaherawhchu thuneitu dinhmuna kan awm tawh chuanin keimahni duh loh zawng tih lanna tur emaw, kan lawm zawngte tih lawmna tur hmun ni lovin hruaitu kan nihna hmun chu midangte rorel ah rawngbâwl saktu tur kan ni tih kan theihnghilh loh a tha khawp mai a. Exodus bung 18 kha in en chuan Mosia kha vokhana thu pek a nia, a mite kha dim taka enkawl tur leh hnuai chiah lo tura thu rawn pek vokhana pek a ni. Hei thutlung hunah khan han en ta ula, Lal te kha an thu neihna an hman sual a khan Pathian khan a hrem nasa thin khawp mai a, tin ih Pathian khan a duh loh zia kha Bible ah pawh hmun tam takah a lang a ni. Chuvang chuanin ih a bik takin eh thu neihna nei thei ve tur dinhmuna kan awm reng reng hianin midangte rorel sak theitu tur kan nihna hmunah hian kan fel leh zual a, eng nge ni ih midangte thatna tur atan kan thawh nasat leh zual hi ih a ngai a ni tih hi Kristian te chuan kan hriat a tha khawp mai a, hei hruaitu kan nihna hmunah te ah chhungkaw pa ber kan nihna hmunah te chuanin hmangaihna nena midangte kai hruai tura koh kan ni a, ah FSC bungruk chang leh khan enawh pa ina a fate enkawlna turah khan ti thinrim lo tur te maw tin amaherawh chu thunun tur te hmangaihna nena thunun tur khanin Pathian khan a thurawn min pe a, hei ah mi tam tak chuan thuneitu dinhmuna kan han awm hianin. Ih tute emaw kha va bank hniam tur emaw, va thunun tur emaw kha kan inngai thin a ni lo a, hmangaihna nena rorel saktu tur kan ni ta. Hei hi Kristian te khawvelah phei chuan a ni lehzual a, amaherawhchu Kristian te khawvelah pawhin hei kan theihnghilh thuk ta khawp mai a. Aaa Isua Krista ngei pawh kha hmangaihna nen ro a rel a ni tih hi kan theihnghilh loh a tha khawp mai a. Tin, Marka bung sawm chang 30 pawlin nangmahni zinga aa ho hotu ber leh ropui ber nih duh chu chhiahhlawh awm rawh se tih kha kan hmu ta a. Hei Pathian Lalramah hi chuanin ih thu neihna kan neih chuan tih tur chanvo responsibility kha a keng tel ta a, tin hruaitu kan nih chuan midangte rawngbâwl sak tur kan ni tih kha a keng tel tlat mai a ni. Khawtlangah hruaitu kan nihna ah te, uaime hruaitu kan nihna ah te, a VDP anga kan chet chhuahna ah te, khawtlanga kan chet chhuahna ah hian tute emaw laka hleilian emaw tute emaw ina hrehawm an tihna tur ni lovin tute emaw an himna Ram mipuite kan himna tur te leh kan thlamuanna tur a ni tih kan theihnghilh aw. A tha khawp mai nichina ah nichina khami ka rawn sawi tak Tamil Nadu Police te pawh khan an theihnghilh chu tute emaw kha va sawi sa tur emaw tute emaw kha ah laka hlei va len tur emaw kut thak va hnawih tura sorkar ina a rawih a ni lo. Mipuite him tlanna tur an him theih tlanna tura ah koh a ni ta a ni. Mahse khatiang lam hawi kha an hawi ta lo a ni. Tin, thufingte bung 30 pakhatah khanin chak lo zawk te leh hnuai chhiah tawk te tana awka chhuah ve tura koh kan ni tih kha a lo inziak a. Chuvang chuanin hei kan thuneihna hnuaiah naupang an awm mai thei, kan hnuaiah hnathawktu an awm a ni mai thei. Tin, kohhran member te pawh an awm mai thei, zirlai te pawh an ni mai thei. Khang mite kha chhan him a, veng him a, maw eng nge ni an mamawhna leh an harsatna ah kalsan lo tura Pathian ina warning pek ka ni. Amaherawhchu khatah tak khan mi thenkhat chu thuneihna han chan hian kei tak emaw hi an ti mai thin kha kha a tha lo em em a ni tih hi haw u i hre thar leh teh ang u. Hei Mizoramah hian a ti ka sawi tawh ang khanin midangina an mamawh nia inhriat avanga ih lung eng nge ni inti thei ta daih hi an awm thin a ni. Mahni chu nula pakhat hianin an nau an enkawl chungchang a dam loh chungchang a sawi a damdawiin pakhat ah an va kal a mahse an nurse te khan reels an lo shoot a an ti tichuan reels an lo ah record a damlo pawh kha min ngaihsak lo reng reng rules reels kha shoot zawh hram an tum a a ti a khang te kha kan tih tur a ni miah lo a ni a tunlai hei nurse te medical lam te pawh hi reels te pawhin intihhmuh a tha hlim a tha amaherawhchu kan duty tibuai a emaw kan duty na tura midang te ngaihsak lo thak kan tih kha a tha lo khawp mai tin hman deuh khan hmun pakhatah hianin office dawrin ka va kal a chumi tum chuanin ah lehkha khan lo deng a tichuan leh playing playing card hi an lo khel a tichuan ih min chhang bul deuh hmuk hmuk mai a a zia lo kha ka ti khawp mai a an hotute bulah ka report mai dawn maw le aw ka ti hman rum rum a ah a nih em loin ka hria ka report ta em em lo a khatiang kha chu Mizoram hian vang zel se tha khawp mai min min mamawh avanga intih theih hi ih sim daih a tha a ni Pathian ina ah mihring te nuna awm tura a duh loh tawp chu kan hnuaia awm te kan thuneihna hnuaia awm te laka intih theih tlat te min mamawh tu te laka induh tlat te hei hi a pawi em em a ni tha lo em em a ni tin ah hei ih hnathawhna hmunah a hotu zawk kan nihna hmunah hian kan mizia dik tak a lang duh khawp mai a kan hnuaia thawk te lakah hian kan hnuaia thawk te hi ah eng nge ni dam chhung atan khan kan hnuaia thawk tur an ni lem lo a tin lo ni ta teh reng pawh an se min mamawh tu zawk leh a lal zawk pawh ni mai la mi hi polite taka biak a tha khawp mai a umm mi pakhat ka hriat chu a hnuaia thawk te a tirh dawn hian aia upa zawk pawh tir dawn se a ko fawlh fawlh reng mai a kha kha a fuh ber ang em aw ka tia hei umm mi tam takin an sawi thin a hnathawhna hmunah te officer naupang te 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 an awm a an hnuaia thawk kha upa tak tak te an awm a tir an har an ti thin a a dik te pawh ka ring a chhan chu ih khang an hnuaia thawk chawkidar te leh khati ang tlem a an hnuai zawka thawk te kha then chu kohhrana upa te emaw a nih loh pawn uaimea a hruaitu te an lo nih thin a khang chuan an lo induh ve te pawh a ni maithei amaherawh chu ah kha kha chu ah tun tuma ka sawi tum lam a ni lo tun tuma ka sawi tum lamah chuanin ih eng nge ni kan hnuai thawk an hnathawh tur an duty reng pawh ti ta sela ih thil min tih sak hian ka lawm e han tih te hi a hlu em em a ni tih hi ih hriat a tha khawpin ka hria a tin ih Mizoramah hianin doctor te tun hma kha chuan an induh thin khawp mai a engmah hi min hrilh tha duh ngai lo va kan natna te pawhin min hrilh tha duh ngai lo thin a mahse tunlai doctor te chuan fel em em tawh a a tha em em a ni chuan chu medical lama thawk te bikin doctor te nurse te phei chu mipui te damna hi ni tak meuh meuh a ni chutiang zel chuan ahh police te heng hna eng nge ni dan kengkawhna lama thawk tu te pawh hi meng sa lah nghal tun ringawt ang chi chu a buai thlak khawp mai a keipawn mahni deuh lawk khan ka tawng ka thusawi na pawh ka sawi tawh nghe nghe a ahh a ziah loh kha ka ti ang reng khawp mai a marawh chu engmah phei chu ka sawi lem lo a min zah lo han ti deuh nghal ringawt ang chi te maw tin tawngkam vin nghal tuar tuar ang chi te hei traffic police te pawh hi kan hah em alawm tih avanga vin deuh mai ching hi an awm thin a an hah anih chuanin hah lo tur kha thawk tur tam tak an awm ve maithei a khatiangah khanin kha kha chhuan lam a tling chiah lo a ni tin sorkar mithmuh leh mite mithmuhah chuan ih dem pawh lo hlawh lo mah ila kan thuneihna zawna kan vin lutuk te kan thuneihna zawna kan intih theih lutuk te hi Pathian hian a lawm lo van ah hian chhinchhiah vek a ni dawn tih hi hriat a tha khawp mai hei ah Pathian thu ah chauh lo pawh danah pawh hian India danah pawh hian kan thuneihna hnuaia awm te laka kan chet dan hi ih a serious hma em em mai a ni kan jurisdiction hnuaia awm te entir nana zirtirtu in a zirlai te laka a chet dan te hi a serious hma em em a ni tin police in Ih kha an mi man an custody a awm te laka an chet dan te kha serious hma em em a, tun tuma Tamil Nadu case pawh hi serious na chhan chu an mahni custody chhunga an mahni police hmun chhunga a thi a nih avang khanin A hremna pawh hi a na em em mai a ni. Chuvang chuan heti laiah pa pakhatin a phone rei lo te a phone dawr a hawn rei deuh avanga thinrim chiam a kal thui lutuk kha tunah chuan thi tur an chung thu rel a ni ve ta der mai a ni. Anmahni heng police te hi a mimal tak chuan mi sual over emaw an ni bik kher lo maithei. Ih amaherawh chu an thinrimna leh an lungawi lohna an la thui lutuk a, police min zah lo lutuk tih atang khan an la chho ta kha kha a dik lo a ni. Tin, hei thangthar te ngat phei chuan mi hi a hran pah hian an va zah ngawt tawh lo va, mi hi an nihna an status avangin an va zah ngawt tawh lo. Police an nih avangin an hlau ngawt tawh a, doctor an nih avangin an va hlau ngawt tawh chuang lo a, doctor ah pawh doctor ah polite deuh te khan chu an hre thei em em a, chutiang bawk chuan police ah te pawh a ni tho ta a ni. A a hrim hrim mai kha mi pahnih eizawnna pahnih ka rawn sawi ni mai an ni chauh lo pawh kha eizawnna tam tak a awm heng mite hian mihringin mipuiin min mamawh a kan kutah thu neihna a awm lai hian hman sual loh hi i zir teng u tih hi tukinah chuan zir chhuak ila ka duh a chu thu tawi te chu ka rawn sawi a ni Lalpan mal min sawm vek rawh se Amen.